Ole kan recap tan main thil hote request lok cheu kan dua video nuai a khan comment ti kha lo oma voi kat kan slide phei zeu khan hype ti lo om le a tam tak chuan kan lo hre to mai theya khami kan me khan youtube phian midang mu thei turin ka video te hi an lo recommend na sale zuala kaini ang channel nei thar tan chun alu le zual em ti khami lo hriat pui ula min lo me sak ve ram don ne episode masalama khan pathavan doctor fanati dam ai chuan thi a thlan jok thu soin doctor fana po alo thin rim hle ani kha a thin rim em awangin anu po chuan a beng dai thei tameu lo master zone ing point pathawa chu control zuin nang hian min vin vengam lo ti in sual pai at chuna ron ding chuak ve ngal ron nek atum lai tak chuan anat na chu ron lang chuak le in ni khoshelovin tu zui doctor fan po chu in beng dai thei hlovin thil om zia chu man thiam ngal ataksa tang chuan master zone ingi doina chu pai chuak ngalin pathawanu po chanpui tu zongin alo aw ruai mai doctor fan chuan pathawa taksa chu endik ngalin evil aura tam taka umti chu muin apai chu sak ngal ma se anu tei chu alo lom hau lo tunge chanpui tu rati che ti in alo an khum ngal bor mai chu mai baka doctor kaw bak chu rin ngam anei lo thu a soi zui bok an kal chu nu chuan doctor kaw chuan alo khol har satna anei thu soin chanpui tur chuan ron som master zuan ingite po ron langin doctor fana chu arin ai deya achak thu soin pathawate adoina amu chuak thei chu mak ati hle mai chu mai baka film khur takama an la ka ngai to thu chu a soibok master pakhat jok chu ron ding chuakin doctor fana chu a hne thei nge arin thu soin in sual pui nge chu atum sin dot le lo langin pathawate nu fa chu doctor kaw mutur chuan an kal director zau chu lo omin doctor kaw chu olsam taka mu mai thei lo ani thu chu lo hril pathawanu chuan thilpek chu pe in doctor kaw mutura tanpui sham tur chuan lo ngen zui director zau hi pathawa pa te nen et anni thin wangin thei top chu lo chu sak ma se doctor kaw assistant chuan mu thei ani hri lo thu chu lo soin director zau po chuan pona lo ngak mai tur chuan a hril anu deuh chuan doctor fana po ron thleng ve ngalin assistant chuan doctor fana chu lu tlang tir ngalin pathawanu chu alung oi lo na samai midang an lu tlang laia alu tlang ve thei lo chu hrethiam lo hle in a ang ngal bor mai assistant chuan doctor fana chu master kawa senior ani thu soi po chuan alo oi lo kher mai pathawa po chu lung oi lo hle in lu tlang lui chuan tum nek atum lai tak chuan alu chu aron haile doctor fan po doctor kaw nen chuan in mu in enge ahar sat na chu alo zot ngal doctor kaw chuan 9 needles of resurrection technique azirna lama akut le lam chu che theilovin alo siam pal alo ni doctor fan chuan ati dik lo lai hrilpa chuan akut chu en kol sak ngal chu mai baka marching city a chuan evil aura dang a umle thu hrilin master zone zia thiante an ni nge yarin thu a sei zui bok kalpa an ti lai chuan pathawate nu fa chuan lo awin chanpui turin an lo ngen doctor fana nute I ani thu soin anau pan lai pon adua thei hle ti chu alo soi doctor fan po chuan ngai tu na dang lo nein 9 needles of resurrection technique zirtirnan doctor kaw chu man tir doctor kawan thiam lova hriau manga an vit tak mai chu a tre von mai anu po chu ron kau ve ngalin en kol ve angai thu ron hril chuan a hlau lu tuk chu atol mai master zone ing te po ron lang vele in pathawate nu fa control na an man evil energy chu an pai chu sak tia hriat chuan beidong hle in tharum manga tha thei dan tur ruam man na siam an mamo thu chu alo soibok pathawate nu fa an holai chuan master pakhat khan lo control vele in paradise community lama chuan a kaltir chuti lai chuan Mr. B po khalo omin paradise community a chuan tu ma an kalngam lo nan life in a lo vlog mek pathawate nu fa mangin master chuan formation siamatum Mr. B po ron lutin paradise community chu
ram huai tam tak omna hmun ani thu soin doctor fana sum do na ti chiat tumin ma alo la ve mek ma se cultivator ani ve lo wangin chulai hmuna formation chu amu ve theilo ani patha wate nu fa chu tilangin paradise community chu mun hlo om le mak sak tak ani thu soin patha wate nu fa chuan an ron attack ngal patha wa chuan ron tlo leng ngal nolin anu po chuan bangdeng dot khopina ron hnek zui Mr. B chu lau thong le in atlan chezui ngal nombo ma chuan bi ru in tanpui tu tur kawatum ma se a phone chu alo chehlau mai chin chu po chuan Mr. B life chu lo mu in tu ti hriat lo chu bia in do thu thang mai ani thu chu lo hril live video mutu mi pui ho po chu paradise community a chuan ron pung khom ngalin master po chuan mihring an tam em awang chuan formation chu asiam zui ngam hri lo patha watenu fa chu jiangnan restaurant a chuan kalin buaina an siam zui master zuan ing chuan patha watenu fa manga evil aura chu the dar atum thu soin doctor fanatan harsat na lian tham tak siam atumani patha wanu mang chuan liapa ta chu kai chong ngal he evil aura hi mishing taksa a alu tani chuan nasa takathin rimin an in control theilo thinani chuti lai chuan doctor fan poron thleng anu tei chuan doctor fan chu an khum borin liapa ta in sum theilo chuan hnek chu atum ma se doctor fan chuan lo dangin an taksa a evil aura chu athen fai saklom an hlo cham le wang chuan master pani chu thin rim hle in doctor fan chu an ma ni kut nge ya tha chu an tum doctor fan po a in lei thar fang kwal tur kalin amiroi pa chuan in chung le kot kai lam chu alo fan kwal pui pon lama chuan mudar darin master pani te chu an om ti a hriat thu soin birulova ron in lan ngal tur chuan hril an ni po ron in lan ngalin master zuan ing chuan doctor fan chu an sek mi le sa kut alo thlak wangin phubalak an tum thu aron soi ngal doctor fan chuan master zuan zia thil ti sual zong chu lo hrilin master pakhat chuan ka junior i tha wangin itwar ve nge yang aron ti doctor fan po chu lo hril hai hle in athi ti chu ala hrelo ma se master chuan hrelo der lo tur hrilin athat tu chu ama nge ani thu chu alo soi master zuan ing po ron tong chuakin demon refining vase kha a pe ni chuan anun na azua tur thu chu hril doctor fan chuan ron phor chuakin in junior nun na ai chuan hei hi in ngai poimo jok mo alo ti master zuan ingin lak aron tumlai tak chuan doctor fan chuan lo da bo dein zuan zia chu in wangai poimo om lo ve phuba chu in lak sak jok don lawami ti in tham lo zet hian alo tong khum chu vele master pakhat jok chuan ngun ham chu phorin aron etek zui ngal doctor fan chu lo in bumin a etek na te chu olsam takin alo dang aron etek le chuan doctor fan chuan atak samun hranga hriau chu chhun burin che theilovin a siam zui chu vele a oma chuan na takanamin thisen aron phu chuak zoi mai doctor fan pon master zuan ing chu silver needle manga vomin alo in bum ve ngal char mai a power mang chuan kut tum lian pui siamin a hnek zui master zuan ing pon thei top chu in dan alo tum ma se a hne lo dewani doctor fan a attack na chu dang zo lovin snake spirit chu a kau chuk ngal doctor fan chuan demon refining vase chu activate in snake spirit chu a hip lut ngal master zuan ing chu ameng phok na samai doctor fan chu a hne thei don lo ti hria in an sek zom ve tur chuan a thlem ngal an sek chuan cultivation resources tam tak an nei thu sein an pek vek tur thu chu lo hril chu mai baka doctor fan chu a master ani to tur thu a soibok ma se doctor fan chuan lo du lovin a thil du ber chu khovela tanga an sek nuai bo ani thu chu a hril doctor fan chuan silver needle manga etek chun zom ngalin master ing po thei top chui da lo in veng laser beam chu siam le ngalin master ing tlan chetur chu man zui ngal ma se master ing chuan escape technique chu mangin atlan che thei ram doctor fan chuan zui ngalin
tumlo devin misual rualina meiche pakhat an lo kidnap lai chu awanang fu misual ho chuan meiche chung te ron tir amoti in an thil phut sang te chu an lo hril ma se doctor fan chuan an mitir ani lo thu soin kalsan mai atum chuti lai chuan misual ho chuan an chem teken chuan an ron vom doctor fan chuan lo bumin olsam tak chuan a ron tukzal hlom silver ni dilmang chuan meiche man tu chu vomin che theilo chuan a siam zui nula chuan ron ku ngalin chemte alo bum thei chu bon ti hle in abial pa ni tur chuan a ron som ngal doctor fan chuan tong du ati deuh nge a hmui chu tuam sak le in kalsana tum ma se nula chuan ron zuin a hming chu guzia ji ani thu a soi mai baka chemte bum dan chu zirtir ve tur chuan a ron dil chuti lai chuan guzia ji ini chu ron kalin a hming chu gu chingchen ani doctor fan chu kidnap tu amoti in chu awat tur chuan a ron hril ma se zia ji chuan thil om zia lo hrilin doctor fanan a chan chu dan vel chu ngai san mel tak khian a lo hril ma se gu chingi chuan doctor fan a chu a ring hlel zia ji chu angai zon wanga misual kidnap tirin mark score na na chan chuaka chuan a lo pu mi doctor fan a chu a ron bei ngal ma se olsam takalo in vengin alo man bet zui gu chingi ti ngai na hrelo chuan ngai dam dilin kaltir mai tur chuan angen ma se doctor fan chuan zai phot tur hrilin a zai lo chuan angai dam lo tur thu alo soi ve tlat ngei om thiam ve thei khop mai gu chingi po ti ngai na dang hre to bi khek lo thiam ang chuan a zai ve nok mai doctor fan chuan zai thiam lo ati thu soin a fiam zui gu chingi po lei mel takaron nui chuakin gu zia ji chuan thla lo lak sak nula han play vel hi chu a zeini kan doctor hi chuan chumi nu chuan restaurant a kalin gu chigi bathroom a kal lai chuan gu zia ji chuan doctor fana chu ani ne na in ngai zong dewa chuan ngain ani thalak te chu a thon chu mai baka swimsuita ani mulai thalak thona tum chuan doctor fan chu atal buai viu mai master ing po chu Mr. Luabula kalin a thian pa chu a thi to thu a soi mai baka Mr. Lua chu tranpui turin a som Mr. Lua chuan ngai dan lo nein doctor fananu chu man tangkai thei dan tur lo ngai tu misual pani chu ruain doctor fananu chu kidnap turin an hril Elixir pepokin an man huna intir tur chuan an hril bok misual pani chu kal ngalin security guard chu an phur hlom ngal patha vatenu fa po doctor fanate restaurant a lo omin doctor fanatenu fa lo lain an restaurant chu hral ruk sakatlan bau an tum alo ni ma se misual pani chu ron kalin doctor fanatenu fa ni tura an ron ngai ngal ron man ngalin patha vatenu fa chu Elixir chu an intir ngal misual pani chuan Mr. Lua te chu ron khol ngalin an man to thu chu an ron hril kara an phur lai chuan patha wa chu zuang chuakin khama chuan atla thlazui doctor fanate ron langin restaurant atang chuan ho an tum mek alo ni chuti lai chuan engma hre chiang lovin master zuan ing chuan alo khol anu an man thu hrilin aron kalvat ani lo chuan an tha ngei tur thu chu alo hril doctor fanapon thilman mo thlak tak boi pui tura nei thu sein gu chingi te chu akal san ngal awa thlen phei meu chuan anu tei jok chu awa mu an mi man chu a hriat ngai lo thu sein kalsan atum ma se doctor fan chuan a khongai le deuh nge misual pani chu enge an du azot anni chuan demon refining vase kha an du thu sein Elixir chu in ve ngal turin an hril doctor fan chuan a in zo ngal vek chu vele master zuan ing churon lang ngalin doctor fan chuan a thil in wang khan a powar a hmang thei to lo ti chu a hril demon refining vase chu pewat tur a hrilin anu chu tha saka a vo zui doctor fan pon demon refining vase chu vom phei ngalin lo don atum lai tak chuan ava etek ngal a powar a lo la hmang thei reng chu mak ti hle in anu tei chu tha tir ngal atum ma se gu chingi te khan an lo zui ru ni in nimbuka tanga ron zuang chuak thutin misual panhi chu aron pe thal ngal top mai master zuan ing chu gu chingi taksa a chuan a lut ngal doctor fanabula ron kalin
min thatani chuan ani hi athi ve ngal don sia blue cloud sector zom ve mai ta che ti in alo som le ma se doctor fan chuan lo etek thutin guzia ji chuan alo man bet silver needle manga vom zui ngalin master zuang i po chu achuak ngal formation chak tak siam ngalin doctor fan ate chu thi chilatum ma se doctor fan chu olsam takatha mai chi chu ani lo sil chak tak siamin anutei po sil chunga po luatum ma se hunina dai talo formation chu apuak tadur mai ti chuan master zuan ing po chu athi zui ve ngal doctor fan po chu chaw hle in thisenaron phu chuak thot mai gu chingi chuan lo ko in a energy chu aron pethen ngal doctor fan po ron zia chawin police a khol ngal inspector suang te po ron thleng ngalin doctor fana nula dang nena mu chuan a thik deuh gu chingi chu doctor fana nena anin lei chin na chu azot ngal zia ji chuan engma hre thiam loin ani le doctor fana in ngai zon thu chu lo hril inspector suang chulung oilo hle in doctor fan po ain thiar filim ngal gu chingi chu doctor fan anena anin hriat dan chu azot chik ngal hle gu chingi chuan an case chuilai nen in kung kaina nei lo thua lo changin anin mel sakhi ngal viau atopa chuan tong kamina dai tangang lo anin sual ngal mi mai doctor fan chuan thel lo tumin an pet pal zui a phone an ti chiat sak ti an hriat vele gu chingi chuan a thar lei sak atum thu chu aron hril chu vele inspector suang chuan ani lei saka ngai lo thu ron soin amana lei sak tur thu chu aron hril ve ngal doctor fan po aril ru lo ha mel viau mai laklu tuk hi chu a boi thlak don ani hi sin dot le lo langin doctor fan po in lama anu mutur chuan a ho ve ngal a unaw nu thi thu chu police ten lo hril to in lung chetak chuan doctor fan abula chuan poyati thu chu lo soi ma se anu po chuan angai te bokin nula pahni nen in oman tia ibial luami alo ti chun zom le ngal doctor fan chuan chuan lam engama siamin kalson dan chu adap ngal ruai mai anu hian nupui nei to tura du hle in meiche om pui anei deuh hi chuan alo zot chik thei em zel doctor fanatan po hian nin om ve du don thin em bokani atuk zinga doctor fanakal chuak tur chuan inspector suang le gu chingi te lo in nial chu hu anni pani hian doctor fana phone thar lei sak anin chu alo ni doctor fana ti ngai na hrelo chuan dora chuan hruai ve a phone du zong chu amana thlan tur thu soin aman ero anin tumsem mai tur thu soin part 9 chu atop zui le ta ni